Chibai ule, tun tumah hian LPS Pro Fight 2024 boxing kan en ho tawh a, hmuhnawm ber te zinga mi Mangliansona leh Lallawmawma te Welterweight inhnek hmuhnawm zet mai reaction video kan thlir ho leh dawn a ni. En anga kum 70 leh kum 22 an ni a, Manglianson, Lamka, Manipur leh Lal Awmawia tuipui te an rawn inhnek dawn a, kg 64 leh kg 67 an ni a, Sanzawk hi feet nga leh inches sarih leh feet nga leh inches li, tin an ban sei zawng feet nga leh inches sawm leh feet nga leh inches sarih te an ni. Welterweight chin an ni a, an lian a, an rit tawh a, an kut thlak te pawh a na hle tawh dawn a ni tih chiang reng a. Technical knockout emaw knockout emaw a inhmeh thei an ni ang em? Lamka Manipur atangin Red Corner Mangliansan. A tumpui tur tuipui atangin Blue Corner Lallawmawma. Lawma a rawn lut a, Manglianson a rawn lut tawh bawk a. Manglianson hi Manipur lam kha atang a rawn kal a ni a. A khel vawi hi kan lo hmu tawh a, TKO ve ve in Khingpui te a hneh a, a hnek tha thin khawp mai. Ani hi experience ka la nei lo a tih rualin Lamka coach Dalchin khupa hnuaiah kum khat a training a ni a, a tha viau a ni. Blue corner lal lawmawma hi tuipui boxer ni kum 22 a ni a, pro fight erawh a vawi khat rawn telna a ni a, chutih rual chuan amateur record hi a nei tha khawp mai a, tunlai Mizo zinga record nei tha ber te zinga mi a ni. 2022 National Games ah bronze medal a la a, North East Olympics Games ah gold medal vawi hnih a la tawh bawk a ni. Pui tak a ni. Kum 22 a ni a, Lawma hi Manglianson hi kum 17 chaw a ni a, hmel en chuanin hi a ti ve hrut a, maru chu a kum hi a tlem tluk a tlem tut tlat mai a ni. A kum phu lo chhang lian a ni deuh ber mai tawh. Tin, hmanzanah Nia, a khel tha viau mai a. Aw, a inthlahrung viau ang a. Kha zet kha chu awhaw account lo leh nghal a khi khi nia boxer ten a an position a zir hianin referee tan pawh lo hmuh loh palh ve thei a ni a inhliah thei a ni a. Count awm tak niin ka hria a, count lo tlat mai a, hei hi ah game bul tan tirhna ah chet chhiatna a lo awm tawh chuanin game tluanah hian a chet sual thei em em a ni, a dawi zep phah vek thei a, ah a huaisen lo thei viau thin a ni, i an nawn leh ngat teh. Minute hnih leh sawmli pakua nia kha kha chu count awm takah ka ngai a, mahse count tlat lo a ni. A kum phu lo chhang lian a ni deuh ber mai tawh. Tin, hmanzanah nia a khel tha viau mai a, a inthlahrung viau ang a kan ti. A thlir hmanin ka hria. Footwork fel lo a ni kha. Footwork fel lo. Kan en nawn tawh a, footwork vang chu ni lo tih chiang a. Mahse referee te pawh hian sawi ang khan an hmu lo ve palh thei tlat a ni. Lawmawm atan pawh hian inthlah dah chi ni miah lo a nia. Aw, Mangan a bekin guard nena chilin a dawng zauh mai a. Lawmawm khian a ngam khawp mai rilru chuan a mar chu leh hetiang hunah hi chuan chet sual theih a ni a, fimkhur te pawh a ngai a. Welterweight chinah phei chuan hnekin a tawh siam aw. Amaherawhchu chu leh khi Mangan hian a dawng zauh zauh. Nge, dawng zauh zauh. Tam lo na. An la inbei bawl. buan buan lo khawp mai a. Hnek chhuak hmasa tu zawk nih khi duh vak lo mawni aw tih mai tur a ni a. Awl khi hnek chhuah kar atanga awl khi lo zawng emaw tih mai tur a ni. Lawmawma khi vei lam hmang thiam south pawh a nia mahse a ding lam khian a chei buai satliah lo tlat point score nan a hmang thei tlat mai a bum nalh zek zek e. Engemaw kawng zawng tak chuan a zuam khawp mai a lan danah chuan maw? Amaherawh chu. Zep leh hook combination nei tha tak chu ni. Na vak si lo, a ngeiawm tawk velin. A chhaih buai satliah lo tlat. An score thei tlat zel a, a rang bawk a ni. A kut thlak a na a, a rang bawk. Lawma hian, Lawma hian. Uppercut an tia, Lawma hianin knockout. Knockout a tum. Tum ang khawp mai. A chet dan atang hian a hriat viau mai. Amaherawhchu leh a thei kher ang emaw. Manga hi chuti mai a. Zuam mai chi a ni bik lo. A thin hnunah. Amah hi pangel nghet pangel nghet tak mai maw. A balance pawh tha ang reng khawp mai a lo khelh tawh te ah. Knock out te pawh khan lo chak. Nge knock out. Technical knock out Technical knock out vawi hnih in vawi hnih chak a ni. Pui tak a ni. A dak chiang ngang mai mang. Nichina count tur awm tak kan tih account tak loh kha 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 game hma hruaia khatianga chet chhiat chuan Mangliansawn atan hian an bawh buan buan kha a chi tawh lo hrim hrim a chu chuanin a rilruah ahh enge dawi zepna han tih tur ni chiah si lo fimkhur deuh hleka chet a ngaihzia a hriat tir tih kha a lang reng mai a hnek lua lei a thlen hmain a hnek nawn hman tlat. A fans group ten pawisa an pe bawk a ni. A va lawmawm em aw. Mi authentic shoes te chuan pheikhawk an pe bawk a nih chu. Lawmawma thil pek a va dawng nasa nghal em. A vawikhat khelhna ah maw? A vawikhat khelhna a ni. A confi khawp mai a. Lawmawma hi kan commentator te puan tawng khan amateur fighter, amateur boxer a nia mahse amateur a lo chet that viau chuan professional ah pawh hian an che chhe vak lo turah a ngai ta ila. Tin, Red Mangliansona khi sawi tawng khan first round ah second minute hnih leh second tlem te ah khan a thal thuai mai a, kha khan a chet zui zel dan tur a ko ri tu em em a, a bei buan buan ngam tawh lo a, thiam zawk na nana chuan bei buan buan lo tu lakah chuan score teuh dawn tihna a ni ta phawt mai a. A nia kum khat a chain ve ania, chuvang chuan tihsual chuan hnuk hlawl na tur khawp kha a kut khi rawn chhuak palh anga Lawmawma khianin. Lawmawma khianin hlau tawh lo tlat. Hlauhawm ve tho vak ngat mang lo khian a ti kheuh A din chilh a insaseng mai lovin. A zuam lak loh khawp mai khi. Rokhatna khan a lo. A ding lamin a chhaih buai a, vei lamin a hnek hnek. A zuam lak mai a khai, a va dawng chiang ve e khai. Manga khan Manga khian a hlau deuh mawni aw khi a bekin a dawng leh chawrh tawh mai a. Zep thu chang lo se technical ah pawh a inthlau deuh hrim hrim. Thlau deuh a nih hi, thlau deuh. Hei chu mipui pawh kan hmuh dan vek a ni ang. Aw ni a chiang reng lo. Umm ti mahse khi dak leh tawp. Pakhat chu a langsar e. Tunah tak chu ceiling a han a hawi nasa a ni te rawh. Lawma pawh hi nia a zin a i sawi i hlauh thawn ang deuh khan ti hual thei kha ni ve tho bawk a. Mangliansona hi a practice nasa a ni a inzir nasa a ni tih chiang reng a chan chu a la lawmawm a hnek na lutuk mai hi a lu hai pui lo a chauh pui lo tlat mai a. Lawma khianin guard lovin ti khian an ti vel a khi tak khi nia a ti lutuk ang em aw ka lo ti deuh mai mai a. Experience ngah tak mai nia han a opponent a khingpui a nam dawr mai a. Khang te kha tawng pawng in dawh lo a tih dan tur tha tak ni awm tak a ni. Manga hian a dawng a dawng mai. Mangan hmaiin a dawng a, a thin hnunin a dawng leh a. A va han dak chiang thei nasa teh reng em Manga hi. Pen pah, zuang pah a khatiang a tih kha chet chhiat loh chuan kut thlak te pawh a na bik ngei dawn a ni. Round thi Round thi chu thleng ve mai dawn khi. Thleng dawn. Knockout chu awm dawn lo niin a lang tlat. Nanglian Suna khian a hmai khi veng thiam tawk lo deuh em aw ka ti a, pakhat lah khi hnek na hnek tlang zel mai bawk sia, tin a rang em em mai bawk si nen. Hmuh in beisei ang. La awm thei reng a ni kha kha chu. Ah, round hnih in a zo leh ta der mai. Round 3 ah knockout awm mai thei, an lo mai thei bawk. Sawi thei loh. La lawmawm hi a hnek na lo deuh em mawni le tih mai tur nia ah Mangliansona hian a dawng hnem mawlh mawlh viau tawh a mahse luhai leh han chauh viau awm ang hmel a ti lang duh miah lo mai a, a tuar a chhel a. A round din chhuah vek a tum a ni tih chiang reng mai a, ih a huaisenna a tum ruhna a dawh theihna a entawn tlak khawp a chhuan awm khawp mai. A kut an beng thla zauh mai a an hnek zui zat bawk a. Amateur fighter ah boxer tha tak a ni tih a chiang a professional a rawn luh ngam tawh chuan a rawn luh ngam tawh chuan ah professional ah pawh a theu neu lo viau dawn a ni. Ih Mangliansawng khian hlau chung chungin a ti tawh tlatin ka hria a ka hmuh ve danah chuan chuanin a lo hnek pui tawh thin teh. Ang lo tak khan point hi score tlem em em tawh tlat a ni. An nei lutuk pawh rinawm lo va. Chutih rual chuan experience nei lo ro ro ah chuan an rawn khel hi hmuhnawm ang reng phian zel a nia. Kum thar lamah pawh rawn kal zel tih a hriat rawh. Hmuhnawm takin rawn khel se la maw tun ai nasa hi lo inzir se la. Ih Manga pawh khi third round ah chuan a rawn tang ve ta khawp mai a. Khati ne ne ringawt chuan hlau inkhel chu an ti ni maithei a. Ti a rawn hnek chhuak hnem ve ta. Score zauh zauh. Lalawmawm khian combination khi an nei tha em a ni. Vawikhat hnek a chawlh mai a tum lo, vawikhat vawi hnih tih te. Khi vawi thum. Manga tan pawh hian a hma lo khel tawh nena khai khin chuan a rin ai tak chuan a va Chaw pawn in an zir te pawh nia. Tha leh ru ti mai duh hmel lamah khian maw. Min buk tha leh ru. Vawi thum a nakah vawi hnih leh a bekah. A tawrh chhel khawp. A tuar a chhel tak zet a ni, Mangliansona khi. Weight angah chin chuan in knock out te kawng lamah chuan har awlsam deuh anga lang si hi harsa phian ve tho a, kan khelpui te hian lo. Game tan tirah khan che chhe viau lo phei se chuan khi ai khian a hmuhnawm a che tha zawk ngeiin a rinawm. Manga pawn la tum nasa. A ti dui chungin a hnek tawh tlat mai a. A nei lo chung pawh khian maw a phar chhuak la. Pakhat lah khian a ngam tulh tulh tawh bawk si. Chance a lo la thiam si a lo awm hian. Ana ana tur chu ni. Chuvang chuan luhai a nei lo hle a, luak chhuak a nei lo hle a ni. A tuar chhel tak zet a ni Mangliansawn hi. Tiang a nih reng chuan boxer tha takah a chhuak ngei ngei ang. E mang an fei lutuk. Thahri pawh nei nasa tih hriat ah khi la vai chhunzawm ve zel a nia. Tin, chak dawn loh rau rau pawhin knock out lo hram hram a point decision hmanga chak tir hram hram round thuma din chhuah vek khel chhuah vek hi pawimawh em em a ni. Tin zela an score. An point hmuh dan te an record neih dan turah ko ri tu si a. Chuvang chuan Mangliansawng hi a entawn tlak tawp a ni. Laklawh bawk a ni. Naupang leh puitling inkhel in chhaih vel an ang deuh berin ka hria. Nia, A lan danah khan chuan ber aw. Thiam thilah tlem a inthlau Thlau deuh a ni. Deuh hret a ni ta chu. Counter attack a that loh chuan chiang deuh deuh a tawrh a dawn sawk tawk kha ni mai a. Chutih kawngah chuan Mangliansawngna hi technique lamah a hnufual deuh hlek niin ka hria a. Manga hi experience nei miah lovin ka technical knockout vawi hnih lo nei tawh a. Niang chu. Kum tharah chuan kha ai tha khan rawn inbuatsaih se maw. Rawh se han inzir sauh sauh se la maw. Kum khat chuan lo inbuatsaih se la chuan ai tha. Technique chi hrang hrang te hi thiam bel taka kan hman theih loh chuan skill tha a nih theih lo va, chu chu eng thilah pawh a dik vek a. Umm hun awl remchang an hmang tangkai thiam khawp mai. Bout 240 pahnihna Welterweight round of 16 in nek hmuhnawm tak kan en zawh tak a, judge te point pek dan chu tiang hi a ni. Judge number one, 27 30. Judge number 2, 27 30. Judge number 3, 27 30 niin unanimous decision a chak zawk chu blue corner Lalawmawma Tuipui. Umm a lawmpui a lawmpui awm khawp mai Mangliansana pawh future a nei bright hle in ka hria a a huaisenna te a tumruhna te a tawrhchhelna te a ti chin zawng kha reaction video kan en ho leh theih chu ni rih phawt mai teh se.